le tum khat chu war tek kai tui pui lama karam wa ka si pui an ti mai chu sa in atlan hle maya zukchal nu po achiar dup mai ani ti chuan zukchal ka nge in be sein si puya chuan thang te chopmalama ka do pel ta ti chuan tlaidar thum vela sa chang tur chuan si pui lama ka thang te do na lam chu ka pan tanal nalani hi chuan a hmun thlengin ram takin ka thang te do chuan kalon wata thut mun karem fel ta ni kola aliam don sir lai chuan chaklam tlang atang chuan zukchal ti hria tak thom ka hreta ni ti chuan thom chu lo hnai zelin si lam chu aron pan ti ka chiang kher mai ti chuan ka silai te en felin kalo in siam rem ta a si omna bulvel chu na thial hmun ania chutia in ring tak maya alo lan hun ka nga ring lai chuan na thial hmun top mau hmuna chuan thom chu ading tatlat maya pim khur hle mai mo tin ka ngai tu aneu newa ma se ka in thla dul lo in ring takin ka thli renga ka mai thei turin ka silai po ka in ring to hle ni po kola aliam pilta unaw mel hai hun vel don ruaya chuan na thial mun chu alo repeat ta sun maya engma ka mu box si lo kamit nuain ngun le zualin ka han ena thil mak tak ka muta me cheruang am ka mutatlat mai le chu me cheruang am chuan na thial mun chu ron keu phein si lam aron pan hi lo nia makti tak maya ka en reng lai chuan si omna chu thlengin si kama chuan atei kual ta sek maya engma thomero chu chu alo khuala chu athim ruai ani to a ti chuan alo kalna lama na thial mun chu ron ton let le in zukchal thom omna lama chuan akal le ta a zukchal thom rik na vel atheng phei tong tia chuan zukchal thom po chu hriat tur alo om le ta a thom ka hriat tan tir na lam pan chuan min hlat zong chuan akal ta dai maya mak ka ti hle ni ka thang te thutna atang chuan chukin roslai chu phorin si kam vel la me che ke hnia kum le om lo chu en fia turin si chu ka pan ta a kam vel chu ka han en kuala ma se me chen hiak reng ka mulo ti chuan ka thule don nge buk lama ka ho mai don o ti in ka in ngai tuwa ti chuan eng ma alo chuwa ka ring ta chi alowa buk lam panin ka hota ni buka kanaw biak mo yate sakhi changpo buka an lo om to a enga ang nange min lo tia ke chuan ang lo sajuk thom chu ka hria alo thleng tre pa ma se kari ma hria niang a le dai mai zandanga ka chang thale mayang ka ti san maya ka thil mu mei chia ka mu te chu ka hril du hran lo an sakhi chan chanchin le an ti tlan ve tho te chu an soya zan ria te chu kan eya kan ei zuwa mut na te pha ngalin mut pa in zial te tanin siom na pia loka ruama sakhi hu ka hriat thu te chu soin tlan anei le nei lo te zinga en ka du thu te ka soya ti chuan ti pa chuan muthil zai kan rel ta a chuan khu alo war chuan mei te chemin thingpui te kan luma jingcho tur te kan chhum pa boka ti chuan thingpui ka in zo chuan siom na mual pi ruam rai dewa sakhi hu na chu en pia turin ka in siam ta ka kal ta wanga ti chuan a huk na lai vel chu ka wa thlenga kan wak kual vela sajuk nu thar te ka hmunual maya ti chuan kan wak zau le dewa toito ka hmuta a hnuai ka han bel chianga sakhi nu le sajuk nu thar em mai hi lo om chuk maya ka phurin ka hlim kher mai kan hoi kuala thang te do na tur mun rem chang te kan mel kual vela ti chuan hang te hlain thang te chu phim khur tak le nu thuk takin ka do fel ta ani ka sa cha na tur thang te ka do fel nu chuan buk lam panin ka ho ta wanga ti chuan buk thlengin kanaw te po buka lo om le to in jing cho te kan ei ta ti chuan kan ti bor hloma chuna kan mu hi la dar ni vela thobin kan in bual paya kanaw te pan hi chuan i toito mu chu i chan don chuan keini in si pui kha kan han chang angi o an tia
han chang ro tin kan chuak ho ta ni ti chuan tlai da thum le chan pe bor vela toi to kung hnuaya ka thang te dawa chuan ka thu ta wang maya tutia ka thut wang lai chuan ni po ko la alo liam fel to a khuwa thim trep to tia chuan sajuk thom ka hrele ta ni ti chuan sajuk chu local hnai zelin alang lo deuh china dingin ahnar atum dat ri po ka hre phak renga reivak lawa chuan aron lang ta juk pui alo nia local hnai zela toi tatla chu aron char ta ti chuan ka silai chu lek kangin azak do lai chu uluk tak main katin tawang maya ka silai chu ka met puak ta dur maya chuta le sajuk chu azuang zoka alim puata mau rop te chu asu puak phei pop maya apia hlavak lawa chuan atluri niom tak ka heta ni ti chuan lom em le phure memin ka thutna tang chuan ka chuk wata atluk na lai nia ka hiat chu ka tos lai ken chuan ka han en kuala athi alo bunwai maya toite kan chuya athi chu a thau phei nuai maya ka sajuk ka chu mulo maila athi karin tho awangin ngai thatakin buk lama ka ho san ta zinga kanau te ne na ruang hlom mai ka tum ta zo kani ril ru hlim takin buk ka thlenga kanau te po ka silai ka pukri an thriata wang khan si puya tang chuan buk pan ngalin buk kan lo thleng hlim hlol alo nia ti chuan engei ka min lo ti wata phur takin ka soya an ni po an hlim kher mai an kalna lamte enge chanchin ti velte ka zot let ve a mei cheruang am ka mu kha an mu ve nge ka ringa an soi nge ka be sei lain kanau chuan a re lutuk engma thom po om lo atia mak ka ti ru hle ni engma in mulo mo ka ti le rama mulo ngatinge chan khan mui nei ami a ti in min zot let ta ha maya ke chuan nei love sakhi tal in mu ka ringa chu lawa ka chan tuma sajuk thom ka hiat kha in chan chua ka ring dawa ka ti taringot ani kanau chuan eng thom ma kan hrelowa are wonga bot box sia isilai puak thom kan hria kan lo chuk ngal tamai ani atita ti chuan chote in muma ang u zinga saliam chui tur kan nei kha ti in zialte zup pa in mutzai kan rel ta tui takamuin zinga kan tho talhoma ti chuan thingpuite lumin tuk thuan ei tur te chu kan siam ta ti chuan chuchum min hnuwa ka sajuk ka na mun chu kan pan talhomani ti chuan ka sajuk ka na mun chu kan thleng ta ka na lai tak chu kan pan ta kan han chui don ta athi bonoi kha ka mu ta tlat lo mak ka ti hle mai do chiang taka soi ang mai ka ni chuan akal liam na lam chu panin atluk na thom ka hian na lai chu kan thlenga ma se engma mu tur om lo atluk na lai ni oma chuan maurop alo del tlia arop zual deuh phei chu lo ke deuh nuai mai hi alo oma kan thian pa kan throi ve chuan athi bonuai kha i mu chiang hle siamo atia ka mu chian thu ka soinon lea chuta chuan kan thian pa chuan adikang ikana khan athi kan mu tak lo awang khan makkatia aken hiak zongin ka chui thunga hliam na tak atur ani aken huwa hian enteu aniak om dana hian atia atluk nai ti hian atlunge ti achianga ma se atluk na tang hian aken hu mu tur om to mi alo atita kan han bel chianga thil om dan chu adik tlat lo mai kan ngai atha thei to lo zong to lo mayang u rammi te du lai ani don hi kan tita beidongin buk lam chu kan panta ni ti chuan ngoi rengin buk kan thlenga kan ngai atha lo hlea jing chote ein kan ti mai maya wa zai reng kan rel pe lo tlai dar thum alo rile tep to a ke chuan in wak chok don lo mi si puya khan kan thule mai te ang katia kein siama ka kal liam ta ti chuan si pui chu thleng le in angaya bok chuan ka thule ta ti chuan are ngoi maya khuapo athim zui ta mai zandariat ari trep to ang boruak chu awap chur maya votpo katimi alo maya
ran nung ram thom reng reng khiat tur po om lo chutia ka ngai tu wang lai chuan mi pa o thum tak phun bul ri ka heta thut maya ka phuzok maya ka mul thi ading ha sung mai khoilama tanga phun bul ri chu lo chuak nge ti ka beng chuan ka han ngai vena si atangin phun thom chu lo chuak ti berin ka heta a soi ber riat tumin uluk le zualin ka beng kan do dewa enge soi ka hre thei reng lo mai a phun dana chuan alung oi lo ti ero ka hre thei ani ti chuan uluk le zualin kan ngai thale wanga ti hian soin ka heta ni an van sual take o heti renga an han soi sak chu le lokal le te se an chak lo wang ti ni om tak hian ka heta tlat maya chutia soi ni oma ka hriat ve le chuan phun bul ri chu are zui ta ni tunge moni ang o tin ka ngai tu azuya ti chuan ho mai ka ril ruk lai chuan sajuk tui do ri hroi ri ka heta a ti chuan silai le ka tos lai chu keng kopin si lam chu ka va en ta a ma se eng ma mu tur om lo mak ti takin thang te tanga chukin si chu bel chian ka du ta ti chuan ka chuka si lam chu ka va en ta si ko tlang vela chuan mi hring ka hnia ka hmunuala aloin rabbel hle ani nim then khat te chu pal thuk ti hriat tak mai hian alo tlun wai maya sajuk ke hniak thar lam tak mi hring ke hniak ra chilin sajuk ke hniak chu alo om loi si ti chuan ngai thalo le thin rim deuh tu nin buk lam chu ka pan tanal nala buk ka thlen chuan engei an min lo ti wata ke chuan kanau chu biak moi si ko tlang vel rabbel tu khi nangma ti ro katia ani chuan o ni e alo ti maya enga tinge ira bel waka katia eng ma lo chuak du lova ka thinarima si lak lo katia katum belani kha alo ti ta ya e mai si reng khi tiang khian ti to su pi le pu te du lo ania ngai dam di lang che ril ru pon katita abul na ya khian kal ve to suang che katita ni enga ti mo atile a kal to lo lai ta na thang katita angoi wanga ngai dam ka dil to e aron tia a tha e tin kan ti ho ta bora cho te in atuk lama ho pa chul lama sakhi chan hon kan rot ta ti chuan tui takin kan mu hil ta ni atuk khualo wara cho te kan ei kham nu chuan ho zai kan rel ta chul lama sakhi kan chang ho le ta van nei thak tak main sakhi pakhat kan ka phlo maya lim tak le tluang takin lunglei chu kan thleng le ta ni